hian kan soimoy ani lo diktak chuan zuin mi hi tlom ngai pui pui an tam em than ko tlanga dak zat hi mo a in hian ni vak lo tlang pui a in ho chuan an lai ngat mai ni mo a in lo hian lai le ro lai te khalo ti le ro hian ti